Pasal tha sang ruma bungkuana ziak tu Vincent pachuau atuk tuk thuan bar khama chuan thil tlang lampan tur tlangwal te chulal muala ral thuam nen an ding khup maya lalke sanga po pasal tha thuam dik takin alu ka sanga ading wang mai abula sang ruma ta thian ho po an ding tlar thap bok lalke sanga chuan ole tuna hian thil tlang lam kan bara khaidona mong kon khua hi tong pong bi thak mai mai chi ani lo zia kan hu tir don ani nu naw chunga kut kan lek tur ani lova min lo beitum te ero tuma kan dim tur ani lo a han tia tlangwal te chu an lo thum hum mai lalin thua soi zo chuan valu pa sel thua man thu tlem soi le in kal turin an cha chuak tanta sang ruma kal tur chu afarnu te pani thang moi le dar niangi chuan abana chelin kutai fim khuro ti in an phun dun sapa anu sui thang poin alo melve kiau bok sang ruma chuan anaw te pani chu an lua chulin chemi min ngai tu su hei kapa hi ka veng ringot donalo him takin kalo kir le ngayang a hantia an naw pangber ke nu ka chuan autai ral ho beng milo hon ro aron ti ve boka rang ruma po anui suk mai thil tlang lam hoi chuan ke an chep tranta ke sang ate thian ho po ral bo turin an in zui chuak kha to boka an phur hlom kher mai an kai zaveng tur fapa an nei theu to boka por thangale light lora an rilu lung reng mai ani tlangwal ho point an lo noi puile dar thin boka thil tlang tlangwal an man po chu an hruai tel ve zela a phur mel fashan lo viau mai thung thil tlang lal pa sai khu ma hian doi thiam lal bu ki thuron angin hun liam fe to ma se mong kon khuwa te hian an kholam an ron hoyam ti hi akha to kina bi ti reng thina an laman ron hoyani hlau chuan lo in thiar filim thuai lo chuan an nor hne don chuang lo ti achiang em a chu wangin thatha hau lovin abi ti reng thina ni thade voi khat liam ta atang khan lal bu ki hian lal sai khu ma hne na mong kon khuwa hi bi uluk a that thu a hril ngun viu maya ngai lo ti that to viu la ya chu tianga adoi thiam berin a hril tak fawa chuan tlangwal panga zela in kopin an lo bi ru tlau to hi lo nia abi tu ta khuwa an kira tanga ninga vel liam nuwa midang atir chuak le mai thina tun truma tir chuate hi ton hriat an la nei tlem dewa wangin an ti hau lo tur ti in tun hi an thleng ta ni kara azan ni an riana zan lai vela chuan sang ruma chuan amanga apu sang liana lo mu in sang liana chuan katupa khuain dailu huna imit len ulukla ichua hau lo tur mishinga oma chu i that ngai tur ani alo tia sang ruman zo chian a han tum chu apu chu alo om le to reng lova har ngal zokin sapuiri ma hre zui ngala tho chuakin an mei che chu a han tu tha a hoi chuak le chuan sapui pani mitlo da thiang rual chu a muta heng sapui pani ta hi avoi khat muna ani lova voi tamalo muto tina temo beyemo antum ngai lo ama an veng zo ke moti tur hian an om tlat thina ani point no tla nemo kut thla ke mo atum ngai bik lo karazan ni khat an riale nu tlai lam ni liam don ruaya chuan thil tlang khodai in pal thlengin lalke ranga chuan khu han thim fel sela kho chung kan dai lut ngala kan kong dala piang chu dim reng lo tur tin zanri ata na cho an fum ta chu an bar zui mola an bar kham chuan vai bel an pak le lui hloma an khosak dana tang chuan an lu chua tur khuwa chu an naw hle ti achiang view ome khuwa thim fel hlot tia kho chung lam panin an cha chuak ngala kho chung an thlen chuan tlangwal ho chu in sem dar ngalin
thim zinga chuan khua chu atuamin an tuamani taber mai ke sanga le por thanga chuan ma hruain lalin lam chu an pan zela lalin an thlen chuan lu po dil lem lo hian an lut tlang pop maya lal sai khu ma chuan tu te ngai nia katin ron ar ngal lu ngut mai chu le alo ti ngal khura por thanga chuan karin ai mel chiat dai chu le lo ti in anui ngal huk le ngala lal sai khu ma tong chua le ma chuan lal ke sanga chuan engwanga ka khua bi thlachin ngai ni a han ti chang khal mai chu lal sai khu ma po ameng ko mai a chan mai tak lova chuan lal ke sanga chuan a zo na ngai bok chu a han zot le lal sai khu ma chuan hei hi thil tlang lal in chung ani hi i zo na chang zel tur kaniam ni alo ti vetlat maya por thanga chuan ilalin chi chuang hle mai mo kit makilani mai lo alo ti lu maya lal sai khu ma po pasal tha khual thang hu hang chuan lulul chua han tum viu ma se atirila atham de utlat maya adu angin atuanga ti cha hlei thei tlat lo lal ke sanga chuan lalinia i kumbi po atlem to lo chu wangin i chunga za ngai po hi kadu hle ma se ka hriat du hi min hrilo ani chuan kadu na chu kapal zut nge yang a han ti dam le dapa oki chu dam viu ma se palzam mai chi chu ani mel tlat lo chu ti lai chuan upa then khat po ron loi lut ve trakin lal le ke sanga lo in din sil ranan mu chuan an ding chat loma soi mai tur hrelovin ngoi reng hian an lal te lam chu an mel rengot mai ani trideu tak chung hian thil tlang upa sai no la chuan kha pasal tha eng thil nge ni tangai le khatia kan lalin lo din sil tak run mai le aron tia por thanga chuan kan din sil lovin kan thu chil don ti na em ni ama din miu chun kan din sil mai lo naka athu rima upa ho in varon kim harve lo ti mukin amel rum na samai le ngala me eng chun lo lamani awang ero chuan amel rum thlon deuh ni chuan alang lal ke sanga bok chuan ka zona kha alangai renge a han ti le lal sai khu ma chuan eng dang ani lo ka kholam hoi hian set tho in tum nge tum lo ti kan bi mai cheu ni a han tia eng wangai kholam chu kan hoi ring ngot nge ni a han ti le lal sai khu ma chuan trong sual ain ti le deuh nge ni angoi zui tatlat mai lal ke sanga chuan engemaw tak thil in phum ru aom ti chu hrathiam main a thae khonge ka tlangwal te che chuak turin thu ka han pe nge ti in a silai chu chung lama lek chovin a kauri rap maya lal sai khu ma chuan mong kon lalin a tlangwal te ron hruai ni chuan re an tang thei don lo tia chiang boxi ngoi te lalpa thu tha ini soizok te angu aron ti ta chul maya an tho man da dewaniang tuala tang chuan lalpa in chunga thil thlenga omem ni an ron tilang lang maya lai tlora chuan thil thleng lo om lo zok alo tilet lunga chu chuan thil tlangwal ho atiral khel tatlat hriam chu tumin in lama an tlan let ta hloma chu mong kon tlangwal ta chuan dan ngei an ngai ti hria in an lo phil ta ngau mai sang ru ma ta thian ho po thim zinga an phe voi hloma thil tlangwal ta chu an thal ngau mai ani muam da chunga ral meu chuan thil tlangwal an phil hnem to viu mai thil tlangwal upa chuan an tlangwal hriam chu tura in lampan te tu ma ron kir an om tamai lo chu angaya thato chialo a hoile ruai thina heti lai hian a chetla chu than porale sang thiangan an lo bi ran to lalin chung lama thom rile that thin lam chu thil tlangwal upa chuan mel ha chung hian a kianga ron thleng ve chi a pasal tha tai ve ta chu a han bek bor sura pasal tha tai ve ta chu bu ngutin lalin kai tren chu kai chho ngala thom dim takin sumhun lam chu apan dana sumhun thlengin kongkhar in khar nortol atum chi chu chung lama tanga ron in nortol thutin
thachak zathian atuk ziala ron thamin inchung lama aphilu no maya lal chuata chuna the thal ngal tu mai pasal tha tai ve ta chuan tunge ati man chautia ngoi makro ani lo chuani tong le ngai to lova lai tlora chuan lo tin nai zata hian aron bi run maya pasal tha tai ve ta po angoi chiang hle sang ru ma chuan me chher ne na lal tual ron pan mek chu amu nu ni tlatina ria adu anga mu chian theilo awangin atom na tang chuan uluk zathian abirana lo nai zelin amu chiang theita ate deulaya sairokher petu nge khani ti achiang ta hle apa te ka tangin apu khadoi mangati hlumani thule an pem thar bo le ta dai te kha anrin hlel deuh thu an soi riat chu sha chuak zokin chu pa chu a nai ngal riau riau thok le khata azuan thutin arek beta kom kara chuan nukliam ngalin amei chher thlau chu zatlora chuan lo char thuain anor hlum ngal mi mai bok mongkon tlangwal te hi tuma in lan du lovin thim zual laia an tombo ngal zela wangle thomna tuman an sualo awangin thil tlangwal te hian an om veti an la hre hau lo thil tlangwal upa chuan akianga tlangwal somvel ding vete hnen a chuan engtia in lamale tapieng chure ngal mak mai nge mon ni hlomni kan lalin chunga la hian tu te emo chu an om ngei tia chianga kan pasal thala kha are ngal dai boxia angai that thak chi alawani ti na bula tlangwal dang te pun kual turin atir ngala chupa in lalmuala tanga zolbuk lampana thim zual lai deuh a thleng chi chu tu emo hian ron ku athutin aring churi rop khopin a her soka azal chu ani deuh der mai in hnuaya hnulu ani ngal thuai bok sang ru ma chuan ami chelbe pa chu nget taka phuarin apuan tlanga zai thlera aka anno sak ngal boka chuti lai chuan lal in chung lam thom chu are deuh duk mai lal sai khu ma chuan thiam taka dot phua kualin tlangkama tanga kan hriat danin mongkon khua ta chuan an thenom khua ta zong zong an thu hnuaya da chia khua siam vek an tum ti thom kan hriat awangin i chazia kan ron bi mai ani a hantia lal ke sanga chuan chutiang thu chu khoya tanga i hriat nge alo ti thuaya lal sai khu ma chuan khual jin te ka atanga hriat ani thu alo soive vata lal ke sanga chuan ani le in kholam chu hoi taila engtia chet lang entum a hantilea lal sai khu ma chuan kan lo in thiar fi hlim mai lo ta chuan kan do mi po ni lo chau chuan soifu in ti mel takhiana hantia por thanga chuan do mi ai ngai lo chu en thlang mi a ingai siani mo I thu soi kha ka oi hlek lo tuna po hian thurual pui khua inai nge in karing alo ti ve mak maya lal sai khu ma chuan khai pasal tha heng lai khua mongkon khonek zonga thatho ngam tu nge omang ni alo ti ve mak maya por thanga chuan ingama min bi tir renga ni lom ni shankok helal hi adokual mai mai ni kan tlangwal ta chu khua hi haltir to maya a han ti chu lal sai khu male a upa ta chuan an hlau mel kher mai doi thiam lal bu ki po angai thalo chu tuala adak chuak le thina thim zinga engwak mu thei heklo ngai thatlo na tur eng thil ma a mu box si lova in chunga lut le in angai tha theilo chu adak chuak le ngot thina thom dang lam le thil thleng dang lam eng ma hriat le mu anei chuang box si lo in chunga chuan lutin tapkilin a thungoi reng ringot mai ani rang ru ma po ami man chu dop ngai tumin mi mu lo tur chuan dai lama apu chuaka a thian te pathumin an zui fe poka kot chu an thlen chuan ami put lai chu dim lo zeta ngat dopin adin sil ngal run maya than pora chuan me cher lo siamin a chikaya sang ru ma mi man pa mai hliau lek lek chuan a han kenga nang chu ka mu to ngat mai se a han tia
Ami man pa lut vunga chuan tu te nge an ni a hre ve lo ti amit menga chu na hriat thei ani sang ru ma chuan hnai zeta bi chung hian doi thiam em a han ti tong maya lut vunga chu ameng deuh ko mai than pora chuan khati ameng lo khan soi thuiro lo ti in lut vunga chu aka hno na la phor sakhek lo alu lo thing ringota sang ru ma bok chuan nang hian doi thiam lo ani chuan iom puinu zok khani mo a han tia lut vunga chuan hriat thiam lo mel takhian alo mel ha maya zatloran aka hno na chu han phor chua sakin lut vunga chuan meichia ka ompui ngai hleinem a han tia sang ru ma chuan yom pui ngai khamo kan nau pan deuh laia sairo kher min petu kha ini ti ka chiang khati laia i ompui nu kha khoya nge a han ti le chu lut vunga chuan thila hre thiam tranta a hlau ru kher maya amit meng dang lam zeu chu sang ru ma chuan alo mu mai der bok silo lut vunga chuan ngoi te tlangwal min hai ani lo mo a han ti chu abiang chu ringal thlorin a hoiso mai than pora chuan ze platro ka chem hriam le hriam lo hi ka chin chak viwania ti in a chem chu a phora lut vunga mai bula chuan alek kual val maya sang ru ma chuan hun kan nei tam lovania ka zona chu chang thuero a han ti le lut vunga chuan i zona kha ka thiam haulo vala teu kan tlangwal ten min ron mu chuan in ta na thadon mi alovania a han ti chu zatlora chuan min ron mu tu te tan a thalo da izok chu ba ka tlangwal ti thampo in nei to kher lo mai the ni nui hak pa hian alo tia sang thianga chuan aning ta dewania lut vunga chu ron bi na in soivat ro tin a hnar ko na atau chor maya lut vunga chu hnar hupin akun ngal ngoi mai ani sang ru ma chuan a thian te melin aka khat no ula lo chelte u hun kan khoral nem don tlat tin than pora mei cher ken lai chu lak sakin lut vunga puan ven chunga chuan arol lut ta mi mai lut vunga kapo a mui ngal rum maya akan no sak bok nen thailo hian a rum ko ka hantal chiam ma se a chel tu ten an ne bok nen atal na thei silo sang ru ma chuan mei cher chu phor lein i soi that du lo chuan i vai hlo fun ka hem hin veka tin aka hno na chu phor saka kan khua khan eng ti turin ngei ron lu a han ti le lut vunga chuan a soi hra kher mai a soi lo chuan a soi ang chuan a ma mi chuan ati du tak don ti a hre chiang boksi a chan mai tak lova chuan than pora chuan ruma na la ti tok lo ni kha em min sakro kan ei chin don nia haron tia sang ruma point me cher chu a han vai al thadeva lut vunga kapa chuan me cher chu arol lut leta lut vunga na ti lutuk chu a thana bol ngal trok maya me cher sang ruman alak chuale me chuan ameng ade uruai to sang ruma chuan i soidon nge kan ti thale don a han ti chu lut vunga point na ze preng thei ta big lo eng kim chu a soi fai ta veka lut vunga thu soi an han ria chu an thin rim tlang kher mai sang thianga chuan chu doi thiam nu chu khua hian a om ve a han tia lut vunga alo buk ngat ta ka chuan kalang tin lut vunga hruai chuan kho chung lam pan chuan an kal le ta lut vunga chu akap kang duai to awang chuan a pen hlei thei tlat lo zatlora chuan punolin akal pui ngal vok maya lalmual lam chu tim na nei ei lo chuan an pan mi mai ani lalmual a chuan thil tlang wal te chu an thian te in lama le ta piang an ron kir le ta si lo chu an lo buai to viu maya valu pa chuan thil dik lo om ti hra thiamin tuma kal rana phal to lo lalin lu la chu a chunga khual huang tau tak an om ti an hra chiang to bok nen an ngam mai bik lo mongkon tlangwal te la chuan atla fal hlek chu an lo phil mak zel mai si thom nan chua du bok si lova thil tlang mi puita chuan an kho chunga thil thleng chu an hremi alo ti hriat takhian
tu maral khela o chuale pon chuak an om tlat lo naupang ponto takngial poin engma an hrelo ani mel laltuala om tlangwal te chu du ni se an chimi thuai thei nge yang ma sen pasal thaten tuma in lan ri lova atlafala piengero phil ngau mai tur anti awangin thim zual lai atang chuan an bi thap maya rang ru mate ho ron kalpo chu an lo mu chiang ngang mai pasal tha thua ma chuan anau than bi ka hne na chuan so kan lal fa pa te son enge mo hria tan nei aningat mai ui mai thei turin lo in ring ro a han ti sara than bi ka point apia dewa an thian te chu hril chhong vele in ring takin an lo thlir ran maya rang ru mate po lo hnai zelin lal tuala thil tlang wal te point an lo mu thuaya valu pa chuan kha tu te ngai ni lo tin chan na ero dong lem lo rang ru mate po muang lovin lal tual chu an ron hnai zela valu pa chuan ta khan ding ro aron tivin ta that mai than pora chuan lo kiang ro in lalin chunga kan lu ton alo ti ve thunga thil tlang wal te po rang ru mate lam hoi chuan an in siam rem ngal sanga ni hola chuan enga man ngai lo ti hriat takhian an pen muan phai lo le ngala valu pa chuan ding ro ka ti chu pen khat point ron hnai le ani chuan ati felman trok ome than pora chuan in ngamani le min lo dan sutum chinula alo ti mak maya thil tlang valu pa po chuan makati deuh nge ni atong chuak mai to lo ni makti po hi a om viu tho mai mi pali lekin an khotuala le ngal chutianga mi som thalam ma lau hau lovin an ron nai mi mai sia laltuala mi ta chuan kong an kian don lo ti chu sang ru ma point a hre thiam chiang hle a thian te hne na chuan in hriam chal ro kan bo tlang angai han ti sapin adok chuang ngal puata apu kol nam le chem kom aro chun chu humin thil tlang wal ta chu abo chil ta mi mai ni lut vunga thu soin ati thin rim tlang boka thil tlang wal te an han bo tak mai chu pui takani pasal tha thua mate point in rol ve mai tum lovin an lo mel thap ringota sang ru ma chuan a chem kom le kol nam a han vai phezok zok mai chu thil tlang wal te chu an rak thot maya than por le sang thianga po in thlob zain an chem chu vai dok ve zokin thil tlang wal te chuan se tan tho ve man ei lo ani ber muam da poral ma chuan mi pariat ngut an thluta zatlora chuan ami putlai chu puvu chung chuan chet ve po tum lovin a thlir vung ringota thil tlang wal mi paruk vel lading te chuan an mi ma chon te chu minamai an nilo ti an chiang to view mai an khotual chu nilo se an tlan che to hi lo me an tol shet lai chuan pasal tha thua mate an ron che chuak ve ta chutiang ani ta ka chuan thil tlang wal te chu an thlu zo rang kher mai sang ru ma chuan u thuam lalin chung lama tin lalin chung lam pan chuan an kal le ta ngala an thoma thil tlang mi puite po an ral khel ve tanta tuala ron dak chuakin thim hnuaya engvak mu thei bi kheklo van var hnuaya lal tuala mi engemaw zat ding an hmu chuan lau thon na in manin tuma pon chuang ngam po anom talo lal in kong khar chu nortol hroin tualam thoma wanga phok hra chungin thil tlang lal le upa te chu an lo hoi thap maya zatlora chu na mi putlai chu a ngat dopa lal sai khu ma chu amel rum ngal hle sang ru ma po apa kiang a chuan kal na in kapa helal hian kapu kha adoi lum tir ani a han ti mai chu lal sai khu ma men ko mai a upa te pon bang bik lo lal ke sang a chuan engtin moi ti lo ti thuain sang ru ma chuan kha pa khan engki ma soi theyang ti in lut vunga chu akok wa maya mei enga lut vunga mel an han mu chiang chi chu lal ke sang a po in thila hra thiam takua mai lal ke sang a chuan lut vunga chu nai set sota melin soivek role
ahan ti vot rai mai chu lut vunga tan po thi le damkar ani achiang viu nge yang chil han lem khalin an lalpa chu ahan melle zuka asoi ti chu alang reng maya asoi lo chuan na tur le don ti achiang boxi akap sa hut awanga then deuh sak chung chuan engkim chu asoi fai ta veka lut vunga thu soi an han ria chu lalke sanga chu na fapa chu han melin taya lalbu ki chu va tham chu ro ahan ti chum maka sang ru mate po an chuak zui ngala lut vungan lalbu ki te ina soilam chu panin an thlen chuan an lut ngala in chunga chuan tu man lo om hak lo kumpui lama te an han bi kual ngil poin tu ma mu tur anom tak lo fa chuan sang ru ma chu ahan rum tata ka song chuak tho thong che ti in a thian te lam chu ahan mela alo tlan che manani don hi tin tapa thing thunung chu la chua pa chuan in chunga avom kai zui mi mai ani sang ru ma hi athin rim po le ao ka hi adam zo ka moti tur ani tla thina tuna po hian ao chu adam le adap to lalin lam chu pan le in lalin an thlen chuan alo tlan bo man thu ta chu apa a han rila lal ke sanga chuan chuti ani chuan helal te nom hi engtin nge kan tiang ti ina fapa chu ron mit meng hian a han mela sang ru ma chuan kapu khan sheom rei takatura chu wangin sheom takin athi ve ngai turani kati tur hi tu man min lo dal suang chu dam da phian a han tia lal ke sanga te ho po chuan dalan tum mel lo hle sang ru ma bok chuan nang ni upa ho po hian in lal thu vuak thluk chu in pompui tia chianga chu wangin in lal tenen hian kapu thina in ringin rol vek ti na nia in lal rual hian in thi vekang ti in lal in chung om zong zong lal nu le afa te ti lo chu an kut le ke aphur sak ngal mol mola aphur zo chuan lal nu le afanu te chu chua tirin midang te po chuan an zui chuaka tualan thlen chuan me cher pakhat le atla chu charin a han vai al thadewa lal le upa te chu a hal nan ta mi mai ani karlova lal in chu kang hal lu in thil tlang mi pui te tan ti thei om heklo an tlangwal te an tlu zo de uvek to pa lava lai de te po chu che thongam anom lo lalin kang chu an thlir thap maya a chung om te chu treteng tung ma se tran pui tu ra che chuak ngam anom lo mong kon val rual te la chuan an beng khon der boxi lo chutia lalin kang an thlir thap lai chuan silai ron puak dopin mong kon tlangwal pakhat chu avir noka athal ngal tu mai silai ron puana lama chuan mong kon tlangwal te chu an dok chuak ngal puat lama zolbuk tuala chuan thil tlang pasal tha do manga chu alu lak chem nen alo ding kak teu maya pasal tha ni angin a kho buaina chu aching fel theilo ani po tang ral rai turin aril ru asiam fel mak to ti riat tak hian angam fa chuan min ron ma chon ro pasal tha do manga hian buaina tlan siat san ngai lo alo ti cheu maya sang ru ma chuan an tlangwal te chu tlan pel puatin pasal tha do manga chu bo ngal ropin akol nam chu avai chuak zoka pasal tha do manga point ol sam tak hian alo dang tleu zawa ma se sang ru ma chu rang lu tu ka thu ni amin achem kom chu avai kual ngal puat bok aran e ma wangin pasal tha do manga tan tol son man ani tlatlo atai bor chu kak hlain thia chuak ngal zai mai sang ru ma chuan achem kom avai chuak zo chi chu ding chuak zokin akol nam chu vai chuak le zatin pasal tha do manga point alo dang vele shama ati dan ngai chi a thun niam le pa achem kom a han vai chuak le zok mai chu pasal tha do manga chuan alo tolkien san man le talo adul chu kau hoka arila ron tol chuak ngal truam mai ani sang ru ma kol nam chu phele zokin pasal tha do manga lu chu awai ngal nu mai anin bei chung rei lo lutuk chu mong kon tlangwal then khat phe chuan
mu po an lo mu man meu lo chu ta le sang ru ma chu ring zet mai hian a au chuak ngek maya thok le khata trek ron tla chu in thil tlang zol buk chu aron deng al ngal ta pop maya mong kon tlang valte makti chu an ka hau ringot maya ni lal ke sang ale a thian te po chuan makti takin zol buk chung al hlap hlap chu an thlir ve tha ringot thil tlang mi pui te hlei chuan makan ti in hlo na in aman ngal boka anom na hmuna an khu ran khur to mai ani heti lai hi chun eng ni ngat se chu sang ru ma mit meng hi ha hi pin an soi nge yang le ma se zan thim hnuai ani awangin tu vak main an mulo thu khatia lal tuala in bei thom arik chuata ka khan ngai that lo na neya beng lo chikar reng doi thiam lal bu ki chuan thil dik lo thleng a om ti hrengalin a om pui tlangwal pakhat nen khua an lo chua san ngal mi mai hi lo nia makdeu main lalbu ki hi sang ru ma hu hang khan a om huna alo fan tlat maya a hriat thiam si lovin ngai that lo na chuan nor utin a phi sak mai khania engma mule hriat anei ma ho khan khua chua san mai thei turin alo in pe at to zok ani atlangwal hruai hnen a chuan khowar ma a hlatak an thlen man a tul thu a hril deuh reng maya zan thim hnuaya mei cher nen an kal sau mai ani khoilam ngen pan don po an hre chuang lo thil tlang kho hlat thei ang berakal top chu tuna an rua man na nei chun chu ni mong kon lal le apasal tharual te poin an tum lo dewa an lal thi na mo pur tu te an hriat ta ka chuan khatiang khan rong ang reng takin thil tlang lal le upa te lal in nen an hal ta khania thil tlang mi pui te chu lal in kang mut la khu vung tu ala chuan khal khomin lal ke sanga chuan thil tlang mi pui te u kan che dan hi arong in ti view mai theya ma se kapu mong kon lal thang liana kha in lal ruwa man na wangin athi ma kum sul khat zet chuna tur reng in ahuna manga chumi ngai tu chuan an la thinu ma zo kani an thil ti kha hreom taka voi som thinon na khop phial ani zo ko me lalin nei to lova in kho ma hun zel chu in kutani tae a han tia thu dang soi to lovin thil tlang chu an chua san ta kara zan thuman riale nuwa behliang mun hun vel ani to ang ti vela chuan khua an in pallut le ta liam tok pakhat ti lo chu nun na chan tuma om lova khua an ron thleng kim le thap thei chu khomi pui te po an lo lom kher mai lalmuala chuan an khat thup maya lal ke sanga chuan an chin tlang pui ta chu a han soi lo lava mi pui te po in an lal thi dan dik tak an han hre thar le chu an thinarim tlang aniang enga nge anung chungain ron nung holo a chila chil hlum turalom tilang lang thom po aron chuak mai renga lal ke sangan thu a soi zo chuan mi pui te po phun mur chungin an trin ta hloma ni kha chu thua mate u naw hi lal ina ron chung kai hlolin lal ke sanga chuan e khai thua mate la ni cheu chuan eng thil nge ni ta lo ti hlutin thua ma chuan lalpa lo lam thul om lo lai chuin kan kho hlui lama kal lok kan du dewa kan ron hriat tir chani a han tia lal ke sanga chuan ani mo enge tin tum reng apoi mo viawang mo alo ti thuaya thua ma chu a han ngoi wanga chuta apa thi dan zong te chu soin kapa phu ba hi lak ngai kan du ni a han ti le chu lal ke sanga ngoi ta wang mai ron hoi chuakin chu tiang ani chuan in unaw mai kal chu karem ti hau lo mai tlangwalin hruai du lo ani poin taya te thian ho tal hi chu hruai ang cheu aron ti ta char mai thua ma chuan a lalpa ruma te hruai chu ati chi donam ni kan chin po hriat ani silova van duai pal thei te po ani boxi in thlashung takhian alo ti ve thunga khai tlangwalan ni ve to ngai tu man ni bik lovang
in kai zavenga tan an thang ke sanga chuan na lo ti tlat mai si thua mate unaw po an lom rukher mai an mi hruai tur te hi an ma ni ngei po in an khan to me ulo ti an siang boka an hnung zuya tan chuan du thu sam an ni tlatani than chema chuan lalpa kan valom em ni e an mani in an hnial lo chuan rumata thian ho hruai chu thil chak om tak po ani zawk ang chu aron tia lalke sanga po in film khur tur le fing taka chet la tura a hril vele nu chuan lalin chu an chua santani tuk chuan bar kham chuan pasal tha thua mate u naw le sang ru mate thian ho chu dap zar khopanin an in sir chuak ta dap zar hi mong ko na tang hian kara zan li vel rianga ya hla a omania than pora chuan uthuam engti tur berin mo kan kaldon a hantia pasal tha thua ma chuan ani don tak mo ti in dap zar an pan chan te chu a hril ta veka a soi zo chuan zatlora chuan khua kan hal donem alo ti heu maya pasal tha thua ma te una pon nui hak mai than bi ka chuan atul tak le kan hal hluai mayang chu lo ti in zatlora chuan ke chulal in hal hi ka chak tat hei rumata in te hi ka hal chak the ni o ron ti zui than pora chuan enga mo rumata chu hali chaka alo ti thuaya zatlora chuan o an mangang turvel kha ka mu chak a han ti chu pasal tha thua ma chu zatlora ril ru lanau panzia chu hria in anuya zaru kher mai chu tiang chuan hlim taka ti chungin man son zela kara zan ni chuan riakta than poran ram hnuai ari a fo ai chuan khualu aria adu zok thu a soya wangin an hma kho pakhat an paltlang nge tura lutum chuan an kal sau maya tlailam ni po in sang thianga khu a chen to mang lovang ti tura chuan kot chua chu an in pal thlenga chol muang to lovin kho chung lam chu an pan ngala kho chung an han dai lut chu an lo re thi mai makpon ti viu nge ni ngai thavak lo chung chuan an kal zela lalmual mu theina an han thleng chu lalmuala chuan mi pui an lo om khom lui maya ngen ti hratur chuan a hmun an thlen ve photangai don ani mi pui om khom si an ngoi thu mai chu makan ti ru viu mai an hnai ve zela tu maron hoilet po anom lo chuti lai chuan o ka vin takhian soi mai ro nang hian kan lal fanu in bual lai chu ibi thla ni lom ni aron tia ka bi thalo nang hian do tamin pu itum mai mai ani ti tho man hra zui ngal than pora chuan ava howe o dule lo bi thlamai mayang miang abi ral don ti po ni hleilo a khonot chuan an lapun khom pha ta da atinu nung mai mi pui om khom nan thlen chuan laltual failaya tlangwal lanaw pang takhi mi pathumin din silin kutpo an thlang nual to ti a hmui maya tang chuan a hriat the ani lalfanu in bual bi thla an pu pa chuan zam haulo hian ama pu tu ta chu amel ve kal maya pakhat chuan nang me thai fa le ngal hian kan lalfanu in bual lai chu ka bi thla e itiamo izak chailom ni tina han beng hoi soka chu pa chuan zam haulo hian ka bi thla ti chu tu hne na tanga hriang ei ni min mutu an omem ni me thai fa ka ni chu ka hria ma se ka digna chun niak khat po in ka tol hau lova ka bi thalo alo ti vetlat mai si lalin lu ka sanga tang chuan mualkil upa ni ngai tur hian ka farhalu bo khan azep zel don ani chuan tim hausu aron tilang langa sang ru ma chuan tlangwal chu akhongai ta viu maya me thai fa ani awanga musitin do tin an pu ani aring het ngal mi bok chu tlangwal din sil tu zinga pakhat chuan tlangpel ka bi thla min ngai dam ro uti ve maila ibi lai mutu po an omalom mole a han tilea tlangpela chuan tunga min mu chu min pu thluk thainan tu emo
in ruam man sa ti achiang reng alo ti vetlat mai si lalpa berla chuan engma sei lovin alo thlir ve reng ringot maya a mela chuan an thil ti lai chu tha ati chi alo ni in alang ni he khua hi tlang te khua ni in an lal hi zalura nia lal ming chu apu ve na amual kil upazinga pakhat doruma thu thu hian an kalani bermai upa doruma hian akhua hian vuale wang anga in komipui engemo zat hi chu alam hnai ten ni ome lal zalura hi chu lal zaidam le thatak chu ni ma se upa doruma hi lal nu kolzi kinen an tang dun tlat maya eng tin tinemo an vau beta a mingin lalani ve tro kani berome tun truma po hian mual kil upa doruma fapa hian a khonula pakhat mel du in chu nula la chu tlang pelanen hian an lo in nim nai boxia nula le tlangwal kara thu vanei ngut dan ombi kheklo hetiang hian ti mual photumin dotin an pu tangot mai ani lalin chunga chin fel mai thei ani lain amual pho thei ang berin mi puyan ko khoma upa doruma rem ti na nge in hetiang hian an chetani sang ruma chuan mual lai chu anai shet zela tlang pela din chil tuin ila phazel donem ni tia ben tumakut akau chia chu sang ruma chuan du tokte enga min kabi thalove ati lom lom po in pului tlat mai ni kha amit menga khan do ta soilo tia ching reng sia aron ti tatlat mai sang ruma lam chu an hoi ngal thapa mi khual tlangwal la naw pangtak mai fang tha em mai le pian dik thlar mai an han mu chuan an mel thap maya nula tele tlerol ho mit chu alangang ni turani an mel ngoi maya upa doruma fapa do ka pa chuan atu chunge moinia iron in rol vengut mai chule rum zeta mel chung hian aron tia sang ruma chuan nui sang chung hian athu shima khatiang buina mai eng tiam mi puite ma chin fel tun kher nge moi ni le dam da phian atile do ka pa chuan kan thil ti soi sel tur hian tu nge monia in hriat chule damila du chuan thlok bo thuero lo ti vin vei thata lalin lu ka sanga tangin upa doruma point tu chunge moinia ironin rol vengot mai ni tlangwal te u nuksan thuai te u aron ti velu lung boka tlangwal te ero chachuak anom mai lo sang ruma chuan in thil tia karon in rol ani ran lova mi pakhat dik lo ta kapu hi tranpui katum mai ani ati bung ve ta ngat mai chun zom zel tur